Tih dan deuh lam ka intir tawp mai nge nia ka ni thei teh a. Aw runner hi kan intir mai thin a. A nihna takah chuan khawi hmunah pawh khan ni sela mi kha kan rilru ah khatiang lam rilru kha a len avangin runner tur khawi an hmu tur awm lo. Khawtin maiah hianin runner a inpeih sa an awm vek. Tikhawp chuan kan thinlungah khan a Mizoram pum pawh kha hetiang zawkah khan kan thinlungah a rawn i mai awm ang e ti deuh hial a ni. A ni maw? Ram leh hnam hmangaihna chu a la na hle mai tih awm ang lai hi. Nunna. Tikhanin a sipai a va lut khawp lo pawh kha khaw mipui rawng kalna tur rawng nak tur kha chu lo inpe tawp tih mai maw? An support hle thin a ni a ti lai khanin. Chumi kum sum takah chuan Aizawl kah dawn a sial suh khaw kal tum dan pawh han sawi tel zawk ila keini chu kan awm lo va, Aizawl lamah kan phei tawh avang khan Helaiah tual chhunga mi pawh kha khumi tuna u Liansuah in awmna huan ram pengah khuan vai ho pai dang turin silai nei lovin nula tlangval khan zu mup mai ni. Ani maw? Chumia a nuihzat thlak an sawi bak. Inpekna sang hle mai. Pu Laldenga kha lo kal a. Ni awm tak a ni kha mi khan kei chu ka awm lo ka tih kha. Pu Laldenga pawh kha kuliin kau sain an lo khan sak a ni. An sawi duh ang reng khawp mai. A thil nuihzat thlak ah pawh khan. A nih loh leh kha kha an lo zum dup tih kha an let leh lawk ila, a engtianga khatia zuk mu thu in mung nge nia nga. Pai lo kal lo dan nan khanin. Lo dan nan khan u Lalpa lo kal lo kal leh ta mai si a. A a ni kha chu aw, khatia inkah tan tur a nih avang khan helam chhim lam pan tur a lo kal kha ni mai a, sipai Dang tura awm an nia. Aw aw. A mipui ih volunteer ho chu. Aw aw aw. A volunteer pangngai ni lovin mipui volunteer support ho khan. Aw support tu te a ni. A ni. A support tu te a ni. A volunteer tam pawh khan awm fo lai khan. A ni lo le i thil chhinchhiahna atanga hei ka hmuh pakhatah hian Hemi Sialsum hmun hi mnf volunteer team chungchang inziak lang deuh zauhah hianin hemi an Sialsum atanga ramhnuaia chhuak ho khami intin deuh bika kha i kawhtir deuh nge sawi tum a ni. Kawhtir chuang lova kha tawh kha chuan mnf volunteer kha kan din na a inpe duh dup inpe in a inpe tur apiang chu form fill up tur hi a awm a, form ah khanin ih kan thlalak tarna te nen kan signature nen lawm a inpe kan ni ta. Khatah khan a inpe kha chutiang chuanin chu an sawi ang khan sipai angin a section khat, section hnih, section thum a ih platoon chutah khatiang khan a kim chho khan a ti chho zel a, kan tam dan a zir zel khan chutiang anga kan han awm kha ram an buai tak khan tam tak chu ram buai a han chhuak a, han fit vak lo mihring hi awm lo theih lo a nia. Khatiang ang bak eng eng emaw tia tlem chhungkaw harsatna deuh avanga ramhnuai a chhuak lo te pawh tlem tlem chu an awm zeuh zeuh tih a ni. Amaherawh chu a ramhnuai a chhuak kha chu za a sawmruk chuang kan ni ka ring. Kan thahnem in ka hria. Lamchhip kah kha an sawi teh. Ngaithla chak a nia. Nge, lamchhip kah kha hei i kan sawi kan zup anga i mnf volunteer kha reshuffle a awm kha Sangkhat kut sawmruk sarih July tha Vel kha reshuffle niin ka hria, inhriat vek a awm ta. Khami hma kha thil khan kan la sawi ho, kan la sawi chu ni. Chutah khan Ngaihchhinga nen hian Paul vela khan Krismas chhuti 1966 Krismas chhuti kha min pe a. Tikhan min pek khan hei lungsi tlem atangin chhuti turin kan haw chho va. Chutah chuan a tukah khan kan sipai te khan min rawn zui nghal a. Thu dang an lo hriat avang khan kha kha Captain Chuaukunga khumin i Phulpui, Phuldung Seipui, Captain Chuaukunga khan a rawn haw a, ka sipai ka hruai thin a te ho chu Lamsik kha Kap tur khan order kha lo chhuak mai a lo nia. Keini pawh chu hetah Sialsukah kan chho a, zan khat chiah kan riak hman a zingah. Khami kha kap tur khan order an hmu avang kha keini pawh kha Kal lo thei lo nge kan nih kal thei lo kha kan kan sipai te vang khan kal lo thei lo dinhmunah kan ding a, silai ka nei tawh lo va, ngaihchhinga pawn a nei lo va, kan silai te kan nau te an tir vek tawh rih si a, hri kan nih avang khan mahse kan naute zingah hian a hming pawh sawi ta tut ila Ramnela Kan tia thei riat khua fel deuh mai a tawi chhe tha ve nel nawl hian kan kal loh kha hlau lutuk a, kal tur han in nawr ve ngar mai a, silai pawh kan nei tawh si lo va, silai hi hmang deuh. Thianpa hian ngaih si lo hmang rawh an tir leh rawh se. Keini chuan silai tel lovin kan siam tu min ti ta. An ring tawk hle mai chu. Inmi avanga silai kha chu i thiante hnenah in kawl tir Aw aw kan tir vek lo a, keini tui kan nih avang khan. Chutah chuan kan han kap ta ngei a reng a. Khatah pawh khan position kan lak pawh khan silai nei loin kan bulah hian bawk ve ngar ngar mai a ni. Khatah khan ne kan tisual nge kan tisual lo pawh kan siam tawh lo va. Lamchhip kha kap ngei ngei tura lamchhip khua inah min ngenna vanga kap kan nia. Hruai khawm tur, chhiahtlang hruai tur sipai an nia. Khami a an sipai officer pawh kha Captain De Watson tih a nia, keini Mizo chuan Captain Suala kan tih nia. Ni loh hi Chalchang kan ti a, kan inkahna khan helai hian kan hawi avang khan Chalchanga kan tih phah a. Chu chu aw in hrianga Pu Than bang lova kha Pu Kawl vela nau Than bang lova kha sipai bang awm a nia vang khan min ti pui vek a, marawh chu kah pawh a rem lo tih kan hria. An awmna hmun sikul kha a rem si lo va, a rem ngam ber kha in pahnih mi luah lai a awm bawk si a. Khami mi luah lai han hmu chhan kha thil dik a ni si lo va, anni kan kai tho ngam bawk si lo va. Tah khan sikul kawt biakin kawt atang kan kap a ni ta ringawt mai a. A thlalai pawh khan nuih za thlak tak chu tam mai. Kan thian pa Sana khain hrih emaw chutah aw Pu Laluva te nghak lir a pawn awm reng kha. Babu vengah awm thin tiraw? Aw Babu vengah khian awm thin. A pasal a phu kha chu a Han ruih hi ti zet hrim a, chang leh vai ho a engtin tin nge maw an ti thin kha le? Sam kem te kha an ti. Aw aw aw. A au dan ka thiam leh ta lo lo. Sang au dan chu san kem te Zai ho chhuak a per tih te i a thu hrim hrimin kan au hlah pawh hian Sialsuk tlangval ka nih hi tih hi ang chi hi kan duh lo hle mai. A tih chi lo ah an ngai a. Khalai khan Thathu kha a ni kha a pu Thathu mai ti la, Sergeant Thathu kha a boral kha a nia. Khami ah khan Sergeant Thathu a boral a. Pa ina ṭah hla hi ka thinlungah hian a reh thei lo a. Hunga Mizoram, Mizo hnam leh Mizoram tana nunna pe thei fapa ka lo nei che hi ka va chhuak hle u ti a ni. Kha kha chuan min vel hlawm a ni. Amaherawhchu chu a ruang kan kil rei ngam si lo a keini chuan. Pai kha eng nge khiang e an hresak kan hre tawh bik si lo va. Ani kha Assam Regiment Changlai ni lo nge? Changlai kha a rawn bang rawn tlan bo ve deuh a ni. Aw tlan bo. Aw tlan bo ang khan ti ang chi kha a ni. Sialsuk tlangval chhuanawm tak a ni. Nia. A ni lo leh Pu Zawlhei. Khua te tlai lampang ta deuh bawk nen hian khami a Sialsuk atanga i han ram mu mahni khawlung a khawbu pawh luah ngam lo a, a pawn lama han kap ta leh Sialsuk khawmi hina inthang dan te emaw in awm lai te pawh a ning a rinawm a, chutah an tawp dan kha tawi tih tam deuh hlim in a hrilh tia. Tia han sawi chhun faw em em tih chu awm lo mahse a nihna takah chuan Sialsuk khua zawng kan tuar a tih reng a, khawhal a chu thu hran ni se la, khawhal piah lamah pawh khan a mipui han khawm leh eng emaw hlut a awm tawh chuan khami-a helaia sipai lama Min bialtu hi ti mai ang. 17 Rajput zinga an company commander Major Chatterjee a nia. Chu chu keini Mizo hmingah pawh Bengpara kan ti a nia. Aw, Bengpara tih Bengali a nia. Amah kha kha a dawi lutuk leh sual avang khan Sialsuk khua kal hi chuan a rawn inti lal ta lutuk hi a ni ber mai a. Eng eng emaw chin tawk hre lo ni maw? Aw, chin tawk a hre lo a. Khatiang vel chho a nia ngawt ang pa taka eng emaw operation leh dang a Mizo volunteer ten Sialsuk khua kan nei lo kha chuan Chuti lutuk chuan an in hausa lem lo va. Nakinah kinah khalaia ban phar a tih vel kan sawi hunah khan tih la sawi tel lual kha a tui tlat mai a maw? I khami hma kha tawi te kan ti leh ang a, khimi khawchhak lamah khan i Station, Sialsir Station tih hi khimi khawlai lungah khian Sialsir Station a awm dawn a. Khitah khan helaia Dampa, Dampa Division atang khan chutah Mamit atang khan tel pakhat eng ngur an en kho khami ho khan pu biak vel khan rawn escort a, khami escort ber tur khan kei pai ti mai ang ka hruai ve thin mi sawm chuang maw joint operation command ang in kan zui chho dun a khimi kan kal kha khilaiah a lo awk ta lo nia. Da e lungdar A duty tur kan nia keini kha Sailula kha Sialsir station tihna tur hei Pu Laldenga te hotu lian lian session neihna tur a nia khitah khan Lungdar sipai an luh tak phut avang khan kan post tur a ni. Sailulak lam chu min pan tir ta. Kan thlen zan chuan Lungdar khi an hau nghe nghe a, Lungdar bakah Mualcheng an hau tel a. A keini te pawh Sailulak daiah hian ring renga koh theihin kan awm a. Amaherawhchu min ko ta lem lo va. Kha khami a kan tih tawh bak kha chu tih nia. Khami lai tuna an tih lai te kha zawm ta mai la tha awm e. Ti ban phar tih kha ban phar tih awmzia tak a nia kha kha tam tak hi chuan an insawi duh kher lo ang a. Kei chu engmah hi ka insawi hreh lo va. Helaia India sipai channel ka pa hi sipaiah hian Hawldar, Assam Regiment Hawldar khami indopui pahnihna pawh hliam ve thi thang thi a thang kha a ni ta. Chutah khan helaia Major Chatterjee ho channel lutuk khan ka pa kha vawi duai lo warning an pe a ni. A tawpah chuan duhthlan tur an siam hrep ta a ni. Khami lai khan helaia civil lama kan hotu lian deuh te leh chu keimahni lama football vela te in te leh Thanpinga te in te leh Pu Lalzuiliana te kha chu DC an nia. Khami te in te kha a mimalin aw an hriah tir a, sipai ho ten an hriat a khan Daiah kalpui a, dai an au vek a ni. Ka pa kha Thanzawna hi i rawn hruai luh loh chuan tiang hming kan ti dawn che. Ti khan vawi an u a ning a, hei bak hi chu kan tawh dawn lo, i rawn hruai luh ngai ti khan rawn ti ta a ni. Chu chu Ka pa mang ang lutuk kha hetah thil te zawng kem ah a rawn tlan lut a, Pu Kawlvel hnen a rawn dil a, Pu Kawlvel kha chu mek keinin a thu pe thei che kan ni hlei maw, nangni pa kha inkar ni rawh se an ti a, tikhan Pa ka thu awih loh, a thu ka awih loh avang a tiang a, harsatna a tawk tur kha ka ngai ngam bik si lo a, khatah khan ka zui ta a ni. Chumi a ka zui chuan Upa Lalsanga chhuak VCP a nih lai nia. Tlang um bik maw? Pu Ralthuama kha tawng let a nia, Lianmawia a Lianmawia khan min zui tel a, ani kha chu sipai lama an ration buaipui a ni lo, ration sipai te ena dil sak a engemaw te ration an payment tur te lei tlak a min zui a nia, tichuan an kal ta. Hetah khan min lo welcome dan ho a dik lo reng a. Hemi i camp luh dawn hian in te leh hi sipai ho khan maw an in te atanga min lo thlir khan a silai a rawn thleng lo tlat mai a ti u an ti a. Khami lai kha chuan i in surrender leh man teh piang khan a hminga hotu chan chang ho kha chu Thil eng eng emaw amahna kawl a nia, kawl vel a kutah a awm a nia, Thanzunga kutah a awm a nia, khatiang hlir kha mi min puh dan a ni bawk si a, lo theih lovin khatah khan kan pawm te pawh khan chutiang chuan an ti deuh zel mai si a, tia inhreng zui ta nghal a ni kei kha. Ih min hreng zui a, camp kan luh khan bunker-ah min dah a, bunker-ah khan pathum kan awm nghe nghe a, Hualhnih thanga leh Sengfai sak chhuam a nia. Ni kha chu a hran pa a, an man lo lut te an nia, khami hnuah khan midang te pawh an awm nual a, chutah chuan A bik khan min hrem ta. Khami laia an quarter guard chu Mizo pa in a a chung hi a bang dap kawngkhar pawh a hman lai hetia dam tawh a nia. Hetah khan ban tawn tawnah hian tin min hling a, min pawt ban phar ta. Khatah khan min pawt ban par kha ni thum leh zan thum darkar 48 kha ka ti mai pawh a. Ni thum leh zan thum kha min pawt ban phar khan ka ding tak ngar ngar mai ni. Ka khup chin chung lam ka khup chin hnuai lam hi chu vek a. Amaherawhchu pa sui phel kha lui zet thlak leh chu ka rawn hai ve deuh a. Hetia min pawt ban thar kha hian hui hi tihian ka la mar deuh zel a. Tihian amaherawhchu duty ho hmuh lai kha chuan ka ti ngam lo a, tihian ka awh mar mai a, tihian ka phak thei a. Major Ben Parana min rawn kawt dawn tih khan ka lo thingpui ta nuai a, kha kha hrehawm tih ang khan tun khan ka lo awm a, ka hmuh ve na deuh a nia. An rawn ṭet tel tur mai a, zat ho va vin ta tur tur a min Pawt ban thar leh kha chu kha kha chu zan khuai la chu ka ban vei lam hi chu tiin ka ring. Tawpah chuan tih ngaihna ka hre ta si lo le. Ṭap ila tha ber mai a, ṭap tak tak mai le a. Ṭap ṭe kha le. Andy zat ho khan tlan chhuak a. A zutin Jamadar ah an va report, a zutin Jamadar in a zutin captain ah, a zutin captain in ding para in an rawn tlak khawm a, tiang khan darkar khat vel chu min han phelh duh a, tichuan min ka muhil min kai tho a, min hlim tha leh tiang khan chaw pawh ei lovin leh zan thum chu Tui sik chiah min pe a, amaherawh chu i ti leh mai teh ang. Mihring hi kan lo inang lo khawp mai a, duty Santiri Santiri ho zingah min khawngaih tak an awm ve nia. Kawngka kha ka awmna chuan kawngkhar in hawn thin a kha, kawng tha chih si lo pawnah ka duty a, pakhat inchhungah pakhat ka bulah Lawngura mi a ta la ka hre te hi min rawn bar a, tui sik khah min tum i zel a, ka pu sawi reng reng suh u, a ti zawk leh nghal a, a sawi chu har dawn khawp. An ngil nei ve tlat a ni chu ta pawh. Ve tlat a ni ka ti. Tih ka Pathian malsawmna ka inti mai a ni. An thinlungah Pathian in hna thawk a ni mai. Chu maw? A lehlam kawngah Pathian hnathawh a lo lang ve zel ni. Mahni ah pawh hmel mahni mah te maw? Khawngaihna. Khawngaihna nei tih ringawt pawh kha maw? He sa fel nen chuan in thar vel ang chu ka pa. Quarter zat ah khutah thla tang a khetah Serchhip ah thla khat sawtah Aizawl ah Samrapui quarter zat ah thla khat chuang tang leh zel lut lovin min bel ta kha te min bel ka fel leh chuan thla ruk vel chu ka tang a ni. A ngaihnawm hle mai. In surrender ni ve bawk sia pa lah chu hrehawm a ti lo. Mi lah chuan fiam thuin i fapa i la chhuak a, quarter vel te hi dah an ti hran a. In surrender chu ni e, i a kal dan te daih chu mak hle. Mak tak a ni. A. Engmah silai rawn keng lut lo tih vang mai kha ni lo maw? A, nen a rawn surrender tih vang mai chu ka ring a maw? Tin, nichin khan kan rawn sawi lang zauh a, kan zawh duh mai mai chu. Captain Dewan Chana kha Captain Suala an ti thin ka hria maw? Civil lam chuan. Kha kha Lungsei Lungseia kap hlira Sialsuk tlangval kap hlira kap hlumtu a hote kha an ni tiraw amah pawh kha aw Captain Dewan chuan a kah hlum kha ni ka hria. Ka la khan kah hlum dan ka tawi thin hle a. A chiang tak hian kan hre chiah bik lo nang a, amaherawhchu ih Khami laiah khan keini pawh anmahni avang khan lungsei daiah an be ru ni. Khumi lam atanga lo kal tho kan nia. Ih an man zinga mi tunge tlan chhuak kha le? Khami a tlan chhuak tia a ding chunga tia an tlan chhuak ve tur an ngai em tih kha. Nghal khuai mai ni awm tak a ni. Pu Beruai a fapa a ni tiraw? Kan nu te pawh hianin lungsei an nia ruang te chu an bawihsawm ve lo. Ka khawngaih chin a la naupang si a. Tleirawl te a ni lo mi kha tlangval chhuak awr chauh. Nia hei a ngaihnawm hle mai a, ram leh hnam tana Lo inpek na hlutzia te hi ṭhangthar te hian rawn chhe chho sela, nunna tha pawh an tan zalenna kan nei theih nan, Zofa ten zalenna kan nei theih nan theih tawpin in bei a, nia nia ropui kan ti a, chhuanawm hle a ni tih kan sawi tawp thei lovang.